upa chon thanga thu soi chuan loi bol pasal tha pathum te mar chu dek tariau maya eng soi zui lo ma se anin ngai tu ru rau mai ani pasal tha sang vunga bung som ni na ziak tu ms rote eng po ni se kapu in kal tum na chuan han kal phot mai ula khuanu zara adam te han hau phot mai la eng thina motak chuan in zalen na ni choran her chuak ve ma na sang bunga chuan an ti thop deu sata ani pasal tha teu in poi ka soi em lovang chumo thil pakhat han zo lok cheu ka duwa upa chon thanga chuan han ti le in e khai kapu poi soi na tur om la lo ve idu chuan soi tak ro khai ral ku nga chuan lo ti hlutin upa chon thanga chuan khu deu khara in soi manga loi bual lal ngur lian a khua le tuini khan in soya lal ngur lian a khua chu seifa te thutlang mar top lam dai omani sia helai nen chuan a in hlat hle maya eng tia helai thleng ron tlalu ta cheu ni mo makti mel deuh tak chuan an ti deuh chara ni e riang zo pa chon tang han buai deuh phat po hiom lo ran love mar top lama om kha kho chak triu kam de pa mumiau si ani ani khop mai kapu englo ania nam telal thang luta khua farpuya engemaw thila wangin kan kala hei kara zan thum zet kan thang toa zan ni khat vel kan thang le zongin loi bual chu kan thleng hnai ve to mai tura kan ngai deu tin lai ra chuan lo chang thuaya alo ni tak chu kalo hriat dana chuan lal ngur lian a chuan pasal tha huai sen tak tak pathuma neya thang manga luai jinga le ral bunga te an ni an tia ke hi chu tun ma tang to a wa wak de pe hi kania thil hi ka serei thei phian maya helam chak tlang dunga hi chuan an hrel tu khlom lo mai theya ke chuan ka rakhiau maya an soi manga chuan fungka pasal tha ral thatalu po khalal ngur lian a pasal tha thang manga la ka ni an ti nge a ma se min a zongin an hre hau lo an soi thadu lo po ni fa miang amai ro chu hei huna lo kal le ta hle maya thlasik voi duai lo aliam to a lal ngur lian a pasal tha te po tuna zet chuan an upa ve viu to tura ka ngai ma se hei nang ni po hi min mai chu in ni lo tia chiang reng maya pasal tha that chunga meu point tuk zal der mai chuania upa chon thanga chuan an ti chara nia kapu tuna chuan kan pasal tha te chu an kumbia lo tam ve to deuh nen an truan po fum ta pasal tha thang manga point mual min liam san to a ke ni hi fa te kan ni hei sang vung hi pasal tha thang manga fa pa chuani hi lai ranan ti dam thlap chuan upa chon thanga chuan meng deuh ko kin wai karin ruk dan reng ani sial rang a hringa sakolin sakol hring sun lukunga theidang ra ngai lo an lo ti tak khamo lal ngur lian a chulal ro pui takala ni nge yang eng ti kai ma chuan sang khual ani thuai karinge ke ni te point kan laron bel lovang ti po soi the ni lo hi chakra la hi an pong tual mai sia han ti charin pasal tha teu ka khovel chanulam to a hian nangni yang pasal tha huai sen mit nge ya ka mu thei cheu hi kalom hle ani chuti rolin pasal tha thangma nga om talo chu poi ka ti hle mai anti zom zata puteu engpo ni se hei ni po van lai zol don to maya kalam kan hnai mai lo zongin nakin hian kan thleng hla lo lutuk dange dule engemaw chen chu kan rolin local ve don nia ma se heng kan shum zial ngum kha khau te eng ti han ti chi nge moni don sang vungan an ti tak hluta chuan ni don take eng tin mo kan ti chuangai don ani khulai kan thlang ruam lai a khon kan phum mai don em ni yang eng ti kai mo chuan an thian ten an ron ngai ven ngei dona an mu lo na tura kan da that chuan ngai don ani upa chon thanga chuan lo ti ve hluta ani chuan kan hnuk thlanga kan phum mianga ti nia lamhlakal tur te kan lani box sia an luero kan la thei lowang an man ruwa silai le kol na me ro hi chu kan lani yang chu lai ran na lo ti ve ta khawa chuan sang bung le ral ku nga chuan a that chu tin an lo bu ve muta
chuta poi pasal tha that chunga le koi te pathum chu an thlang kora chuan hnuk thlain khup chen vela thukin lei chuan laia an phum ta hloma sahel ei chi ram sate nau deuh ten an hai mai lo na na chunga lunglian tak takin an chil le veka an zo fel nu chuan that chunga le koi te silai le kol nam chulain kalan siam le ta par para riang zo pa chhon thanga te pa faza chuan an zui ve ngal boka heta tang hian ani rang bunga hian ral beina kol nam man tran don tak ni chol lowan kal tak par para chuan an thleng thui to hlea hunin a dai to ngang lo wangin mun rem chang lai a ria bu kan sualta a an thian te chet ve ngai ho lovin rang bunga te ho chuan che zung zunga upa chhon thanga fa parol thar te chuan lo pui ve sok sokin an nun na chan tu an hriat ngai lo pasal tha te po ni ma se mi sualan ni lo ti chuan chiang hle to a chu tiang bokin upa chhon thanga fanu point chung pasal tha te chu mudu hle a achang phei chuan alo mel le vung vung mai thin ria bu kan sul zo chuan zan ria ten han bu sai le zung zunga zan rian pe fel chuan an tram tlang to boka an bar zui mol mol mai zan rian ei kham chuan bu kotan mai pui che chu thut bial lain por del nan vai bel chu dim doi na tel hau lovin an pak tual tuala eng mate soinan ti ti nak naka upa chhon thang nan wang lai chan chin ching dir chuan soi tak tak mai chu rang vunga te chuan ngai no man pati te reng em chil thlit la lo chawin an ngai thladau dau mai engemaw chen an mei pui che na bulan ti ti nak nak nu chuan atu kalam hla kal le mai tur ten nia wangin mut zain rel ta a upa chhon thang ale fa te pani chuan hre viu ma se buk chunga aria tirin rang bunga te ro an mei chem na bula chuan lungluk hamin an tluzal ta mai maya vartriana rang bunga chu thovin tuk thuan rel mol mola karlowa midang te po lo tho ve ngal thuain upa chhon thanga fa te pani chuan in thlasung hle maya ral ku ngan e khai ani hi zong khalmi ani love khoi ki pa po kalin eng na po thokila tumbu arang sha hi ania ngai khata ngai chi ani e tian soi mam ngial poinan zak tul tul mai ani rang vungan tuk thuan alo rel pe diam to wangin ma taka tuk thuan chuan bar zui mol mola fe makhalin an tumram pan chuan an chuak zui le ngal wang wanga chumi tuk chuan an ma veng wong boka thingphur ho hun velani meu chuan tulpui ram bal chin chuan dailu tareng mai e khai pasal tha tu hei tulpui ram bal chin chu kan dailu der to maya inzara tluang takin kan thleng don ta chuan hi keini chueta hian kan pe na ngai to dona nangni po tluang te in kalta ula dam takin loi bual chu thleng molang cheu kan chungain that na yeng tika ma kan thei ngil ngai hau lowang upa chhon thangan an ti dam thlap chuan alo ni mo ani kapu mang tha phot mai ule tluang takin tulpui khuwa chin loi lut don nia keini zong kan pan lam tur hi la hladeu e maya kan kal ngal wang maya nge tin rang vunga chuan lo chang wata eng tike mo ain mule nge tura ban vai lo chungin an tumram ve pan tur chuan an in thla liam ta a rang vunga te kal liam tur chu pa chhon thanga fanu chuan a thlir zui vonga chuti line loi bul khotlang ro buaina men lovinan buai hian I hot maya an pasal tha loi zinga ten an khuarol rala beitu te hnu an chui hlei thei tak lowa chuan an mang angru tak zet to ani lolam hnai ro top san mai the ni mieu lo wangin an heti ta ka chuan an pasal tha te ven him na hnoi an fe chuak ve shama ho kong ala ni se nung le ma pasal tha ten an veng reng ringot to maya tu mat lai fa lom lovin an in nga khom veka an ho chau thin ani mei chia le no pang phei chu daya sawa ve le thingphur tur poin an chuak ngam to meu lova an nun chu beidon thlak tak zetani an khuarol rala beitu te hnu ma beran chian thei tak si lova chuan ral veng ro ni dang ai nanin da thasau sawa film khurero an film khur hle to ani in beina zonga hlaum berle huat thala ber mai churol rala in beina hiani ya engmi po ni se rol rala che chuak to te chuan an that mia mai thin si ya no pangan thlir lova tarle upa an sei lova
mei chi an zu hek lo an mua piang khan ralte an ni phot chuan an lu lak sak khan tumani top maya chu wangin rol rala in be na hi rap thlak hle ani ma se chu chuloi bol khuwa te hian an tong mek choni sia kamol ki lu pa teu tuna zet chuan be khata dong ta sang vunga te far pui kal la theire takin an re vung mai bok sia engti han ti chi nge ni don kan mi hring phiang sen ho te hnu la kan pasal tha te nan bo der chu ni maya kan phim khur hle chu ngai ni tin to mai don ani hi lalngur lian a chuan beidon mel deuh tak hian an ti chara ani khop mai lalpa angai na takpo ka hretalo ve thanglunga te pa fathla chu vai hle don ani hi mo engti kai mo chuan kan la hre chuak tho tura angai la kan mit le beng thei chingun deuh taila that karinge upakhuanga chuan an lo ti ban ve chur chuara an lalpa berle an ro rel na tlangan thuak bur berin beidong taka kaman han thla ta ka chuan upadang te chu soi mai tur shelovin an ngoi thapa an mel ngai an mel tlok mai ani engpo ni selpa kan heti ta ka chuan khotlang po soi ngai lovin kan ral tri hle to maya engtina motak chuan ma kan lak chu ngai don ani hetia kan ngoi mai zongin kan ral ho te phung vel ang hrimin an pong tul mai ang ti pol zate tuna po hian khoi lai kil emo chuan an tom sen reng le lovang ti tunge soi thei karin dan chuan khiang hlun ho te che tho na hian ni thei mai lovang mo te ka ti ani an ni hi mana tang to kan ram min chu sak tuma min nek ngar tu te khan ni ya man deu kan pasal tha te ne na sai sangon in be na khamin ron chang le ta te hian ni mai lo mo te ka ti rum to mai ka ti upakham vela chuan han ti ve khavin ngoite vela pa chu thil chu ni thei tak chuan ni mai ka ti thil thlen dan han chui don po hian a om veng vong hle ani upahera chuan a lo ti ve hluta lalngur lian naw te pathum ngur hleya thangro pui le thangkung te chuan upakham vela thu soi chu thil ni thei takani thu an lo soi ve clear boka lalngur lian naw te zinga chuan thangrau pui hi pasal tha ve tak mai ni ya hlaphu po thiam takani sasang po engemaza chu kap ve to a pasal tha thangmanga te ho hian an hlian ne em ba ka a u lalngur lian a hian chet vaka phallo wang hian a minga cher talo mai po a upakham vel na ngai dan pom om takan soita ka chuan a ter ngal at mai renga kan heti ta ka chuan muang lein hun hi kan mangdon talo takin alang riau maya ngai thatnan reng khiang hlun ho chu pasal tha luizing hovin kan va bi dek chin don em ni yang thangro pui chuan ati ram tamuk mai ngoite thanga nangjong in rol lo thange upakhuanga chuan lo ti ngal vatin aeng aya chun nge mo kan han in rol lo le mang le kan mi pui te thlamuang thin hun le ni an chhir ngam to lo ani hi achuti na kanakin ngoite lola ti fo mai po chu dik perdon bi kem ni thangro pui chuan ati bung hu to mai si lalle upa te ngai tu po thui hle reng ani ole engponi se chutia kan thangro pui berin na ti tlat si chuan pasal tha luai zinga le vung lai ne nan pathum hian kalwang wang sela khiang hlun khuwa chu va bi fia ta se thamai long mo kan rin ang nge an lo ni tak le che tho mai lovin ron hole nal sela arang lama chet kan tum do nia karhla kan nilova man mo tut po ngai lovang ma se phim khur hle ro ngai do na ni kan rin angan ni lo lek phei chuan phim khur viau do na nia thanga nang hi butu ta chuak le mai pekange pasal tha te zai ngai takin kanom ngai voi khat thin sat phuda wanga che tho mai na chi ani don hau lawania trulova lu hlo der theina ni ti hriat tur lalpa ngur lian chuan han ti charin au thu soi chu thangro pui chuan ngai thloluk hle a dik poti ve hle ani han nui suk pa chuan tiang huna tem chuan kan phim khur ve bokang chu han ti vei supin ani chuan eng tika nge kan chuang vaibel pak lut pa chuan an ti zom zata zanina tlangau pa hian kan pasal tha te chu thilom zia lo zu thot sela naktuk thro nei khama chuak tamai ula thange lalngur lian a chuan an ti dam thlapa
chutian lalpa berin thutluk nan siamta ka chuan molki lupa te point hilom zia chuan soive sap sapin tuk thuanei khamakal tur chuan thuan tiluta a chutiang bokin khiang hlun lalfa pa zakhamale pasal tha pol khu mate dar khai kalpo an khuwa khiang hlun chu thleng ve to in an thu ko changai thlain lal le upa te chuan thu thapa pasal tha pol khum kandar khai lal zakhai chuan eng thu nge lo neya in thu hla te chuan lo dong song tha thei meu mo azuno tlak pu pa chuan lal zakhu ma chuan an ti deu ngata avai bel don hol kul ral pa tho khan la halin ni elal pa kandar khai ho chuan kan rem ruat na chuan pom thei maya ram chanin semdan tura po buinan nei te chiam lova ma se chaka palian lal lian tu la phung bom pui so man lo tum ti tuai dewa keini walang man hlau loila zong an shil fel der karing to a amai ro chungoi ri turin kan ti ta a an ni poinan pom viu chuan ka hria e ma se ru khian an lo kam tho thong emo chu chuero atun hriat vani su pol khu ma chuan han ti charin e hiao chu kan dar khai lal zakhai chuan loi bul ho te la karu sum thak chu lo tum hle mai mo chu ti ani chuan a that chu engpo ni se ke ni chuan kan du chu kan ram zau hi ni bera hei karlowa kan ram leilung hi kan chil phul zo mai do na kan bul loka I sen lo rama om reng lai eng tilwalo om mai zong kan tum lo ti kan hriat lan theu karinga choi lung ngole sai sango huam chin ram zong kan chang thei do na ni chuan chu luka tha chu om chuang lo ve amai ro chu kan lal zakhai chuan roshan rekin kan palian lal lian tu la chu lo han kam tho tak tak reu sianga nakin hian kan buai pha le lang ti pol zate lal zakhu ma chuan an ti hluka ngoi te kapa chu tiang lama chuan lungai lo phot maila kan ti tura chiangila kan loi bual phiang sen ho chuhlate khuwa han nor dar phot maila thileng ki ma chiang kur mai tura ngayang kan be seyanga lori nom talawani le lal zakhai chu kan be zui mianga ti nia lalfa pa zakhama chuan han ti changdeu kholin nie chu tiang chuan ni te se atul huna che chuak ngal mai thei turin kanin buat sai sawanga loi bual ho chulung rual takin han be pui phot maila enge motia ro shanalo rekta ni le kan thak na kan thak tonga ti nia engwang point kan thil tumi kan so son thiang lo ti kan hreneng turani lal zakhu ma chuan han ti deuh ngutin nielal pa adikani ti na mol ki lupa te chuan an lo buk chil ve ngata chuti lai me kin sang bunga te pon tu na meu chuan an wang khoram wal chin an dailut lek to a rol thar thajarual ti takan chak pur hle maya khol khuan voi khatwa chuana ni boka an wang kholoi bual chuan ngai to hle ani har satna le buina tong lowat luang te an kalani chuan zanlai ar khon hun vela meu chuan an wang khua chuan thleng to nge yang le heng pasal tha te hian an ngai em an khuain buina na men lo an to kani ti hrianingat se zong engtin tak ngai ve ang mo ma se ton mangrama tak ngial po hriat tirnan dong ei silova kho chung an dailu ve ma lo zong ngai thatakan omri mai ngai do nani anom naram ngo duk thim rui hnuaya chuan an mei chem chu kil bil train eng emo soin an phul hluta athun na phel ang zarin ral ku nga chu dak le zat to a athu soi emo tok chulai ran na lo khak thale zat boka a thian te pani chu melton zuk in vai bel pak tul pa chuan sang vunga cholo nui suka khai a heti sim chuan kho kan var thei mai do ne ti teu reilo te tal chu ching lek te ang u sang vunga nan ti tak hluta chuan mut zain rel ta a chutia thamuang taka mut zal pa an ti siam lai chuan an thom re hun nga kan chak lama tanga ron ve tu an om reng to ani ti reng an ra si lo chuti line pasal tha loi jing ale vung lai ba ka lalngur lian na naw thang ro pui ta chuan pathumin khiang hlun khodaya chuan an thu far to a zin fang mai an ni miau lo wangin an fim khura ro ngai don ani ti chuan chiang hle ni turani an ngoi thap mai engpo ni se thanga hei zan po rei to hle a tun thlengin boruak po zia viau mai boka
heti ani chuan kan che chuak to mai don em ni yang ma se kan phim khur hle chungai tho don ania ralveng an lo in da pal vai zongin kan buai hle tur ania luai jinga chuan hanti su su in nia che chuak to mai la poilovang ma sei soyang khan kan phim khur hle chungai don ani tatang hi chuan an lung do po hlat to lutuk lo khamo thangrau puya chuan lo ti ve supa ani chuan kan kalmai don em ni yang bunglai chuan han ti sapin ko chung lampan chuan an kal ta them thema thom dim taka engemaw chen an in zui chho nu chuan an rin ang nge in an chak kon zol ko chu lung do thlen ma deuh sia chuan phun bal bal thom an theta tlat mai ama sabera kal loi zinga chuding ngal chatin vunglai le thangrau puya te pani pon ding ve ngal chata loi zinga chuan chaklam chuan kok zau zavin vunglai te pani chuan lo bu ve ngat ngata chian tumin an thom hriat na lam chu thom dim tak chuan an pan chho ngal hriu hriawa engemaw chen an tol chho nu chuan chung mi te thom po chuan hre thei ta a thian teu kan loi bual ho chuan lo lang mai don lo ani mel tariau mai ka ti keini kan niang ti rin ngai na hian shelo ani nge yang an local talo ani le ha dam thla kani maya an mi le sa te lu tal hi churan la ram se thatur pakhat chuan han ti deuh su su in kan pasal tha ok lian ate me wan han che thi chuan an buainak karing reng ani baka nu tak nial pon mu si lo chuan engwang chuan ngen ron lan te lulang ni an pasal tha thangmanga om talo chuan tur ve hle ni don hi pakhat chuan lo ti ve supa an bul loka loi bul pasal tha te an thom ngai thlainan om rengani ti hrengat se zong heng khiang hlun tlangwal ral veng om te hian eng tin tak ngai ang mo an thu hriat chuan an hriat du em an hriat thei si lo an ril ru hel tlat tu chor an chan fia ta ka chuan makan ti nge an thin rim lutuk wang ni sok don ni anom na hmuna chuan cha chang lovin an thungoi thap ringota anin hum ru treu to mai ani chuta thian te pani chuloi jinga chuan han kheu zavin an kalna lama chuan thom dim takin a tol let le ngal thuaya chu vele vunglai le thangro pu te pani chuan an zui ve ngal zata atira nom na hmun an tol thlen chuan loi jinga chuan tho hakin tuna chuan thileng ki ma chiang te kele kan unau pa thang hluna te pa fa chunga hriam lek tu te chukan khiang hlun phiang sen ho hi mo lo ni renga longoi takro se nuaman leng rei lo to pangle anti vot raya luaya an ral veng te tal khi kan mang thak lo lo mai don em ni thangro puya chuan han tingal ngalin keipo poi ka ti hau lo mai vunglai chuan lo ti ve hluka e khai ngoi teu tuna ri chuan a taka che ri lo thange khing te nen khian kanin beng ber ka ni vai zongin thom kan nei lo thei don lova tin kan che po fu lo thei chu wangin kan ni zo to a engkim kan chiang to tho boka tuna ri chuan kanin thir fi hlim ri mai thange baka kan lalpa thumin thla anga kan che tangai ni loi jingan an ti sa sa chuan vunglai le thangro pu ngai dan chu ni chi alo ma sen ho tu pa berin chu te ti tak thlata chuan man mo takin kholam pan chuan an let le tawang wanga chuti lai me kin an nom nango pui thim cha mup mai le dai dup nuaya ha lu atawanga ton mangramaleng del dela atu khowar rualan wang kholoi bul pan le wang tuma thamuang takalai ora le ral ku ngan mut nar sek lai chuan sang vungero engati nge ni amu hil ve thei hlek lo maya a thian te ti har lau tak chuan in let thak renga a hun malam te chungai tuin apa ngai na chu zual hle a tu hriat pui si lovina pa ne naram hnoi nun chanan zir hun lai te chuangai tu rau rawa alunga leng hle ani a thian te pani tui takamu nar sek lai chuan thlek wangin thian teu nangni chu thamuang thin thi diai ni nom thei chuani ya chung rual takin hunin mang meka kero heti mai hi kani siale trong thu chelawa engemaw tok pal taila kanu chu avaleina tom donem ti ta chuangai tu rau rawa han hui deuh papin buk kotan mei chem mi deuh thiap to chu chom al that tumin thom dim tak chuan a tho chuak thema
apuan ven siam that sat pa pon lama chua tum lai tak chuan an buk chak deuh hret a thawm han ri deuh sat chu beng thazet chuan hret a tlat mai le chu vele hrang vunga chu thawm hriat na lama chuan hoi ngal zokin beng a chhita kar mai karlowan buk nung lam le thlang lama chuan thawm a hrele ngal zata chuta zet zong thla tu te tang to pasal thathi sena hrin hrang vunga ngai tha thei ta tlat lo asilai le fungki chu ban de in ring ngal ata lai raka chu hup sakina bengbula chuan thiana mi khol kan nei don ang riau mai ma se thom chuna chi ro ni hau lawania hanti sa in lai ra po har ngal phata rang takaral ku nga chuan soi ve ngal datin thiana fiana kan tong don ani mele tin ral ku nga bengbula chuan thilom zian ril ve ngal sapa lai ra thu soi chuan ral ku nga chu tho phan map lovina har chian tir kher mai rang taka silai le fungki chuban ngal chatin in ring taka hrang vunga chuamel ngal chata hrang vungan thawm ngai chang le phut tura zai ziran ti ta ka chuan in ring tak chungin buk chunga chuan thawm chuan han ngai chang le wanga engemaw chen thawman ngai chan le nu chuan an chhak le thlang ba ka an buk nung lama tanga sul han pal ri deuh sat thawm an hreta an thawm hriat te chuan an buk po an ron hnai hle to ani ti an chiang hle to a buk pon laman chuangot chuan thil fel lo thleng the ni ti hrang vunga chuan a chiang hle a tunan ma ni ron ve mek tu te po hi sa ni lovin hring mi nge an ni ti po chiang to hle ani engtin nge he buaina in mung mek laka tang hian an tal chhuah theang ti chuangai tu ngal rawa thawk han lak deuh hak pa chuan a thian te pani chuan kheu zawin an hril ru deuh sa a chu vele ral ku nga chu budeuh ngatin an nui suka lai ra po khi ve suk mai chutan buk nung lam le chhak le thlang lama chuan silai chengkaw sa ra na omin tui takamu niom fashan chuan an hnar lui ta kuk mai ral ku nga phur lutuk chu manglo fe na hnar lui vaka trong vai niom fashan in kam tep chuap chung chuan a phun zui bulbul boka hrang vunga run lutuk chuan a mel tur hle reng ani chutia ral ku ngan khosata vel chulai ora nui bom hong deuh nge ni nui chuangot na chila ni lo chuan mangchi ani om fashanin a rum ngut mai ani chutia tuibur mom dakhat vel anom nu chuan phun sep thawm an hreta karlowa hrang vunga le ral ku ngom na chhakle thlang lambuk bang changel na churan risat satin silai ko mora ron lor ta de mai le lai ra pom na hnung lampang zo na ron rik ve tak sata chuan asilai chu hum het sau 79 ring pan to hle ani chuta khaile thian teu anti deuh that rul chuan silai ko mor ron lor de chuman thutin hrang vunga chuan an phi ngal thuaya chutiang bokin ral ku nga point na lua om lovinom na zo na silai ko mor ron lor chu phi ve ngal throk mai boka lai ra silai ro puak durin mihring na tur tre that thawm chuan na zui ngal zata chuti rolin an thlangkor lampan thawm a chuak ngal zat bok khatia hrang vunga le ral ku ngan om na zon ve silai ko mor ron dok na lua om lovan lo phi tak soka chuan engmi nge an ni po hriat lo te chuan an buk bang churon bo thanokin buk chunga chuan an ron bok lu dropa zan khat ri na mai turan khor pum tri tret khani boka an buk chu chim tarum rum mai hrang vunga le ral ku nga chuan an khingpui te ve churang taka beizui ngal chatin thim tham hnuaya chuan an in chai ta thial mai le a khoilam nge chan thazok ti la hriat theivani to heksu aya ti thom le ichak lo khopang ti thom chuaring hle ringota achangin a rile chor thin ti lo chu hriat turawang hle to ani lai ratan po ti vak ngai na vom bik heksu a thian te ti pal hlau boxi a boiru phat hle ani thiana meikha hrang vungan an ti tak thata chuan lai ra chuan rang takin an mei chem na chupan phei ngal vatin mei chu an chem al ngal thuaya lai ran me chem zo meu chuan hrang vunga le ral ku nga point an khingpui te chuan lo met zal der to a me eng thlara thian te pani melan muzet chu thim tham hnuaya chuan an in ngai na lo tlang hle ani tia chiang hle ani
ral ku nga chu mui vung deuh bur chung han nui thi deuh sungin cheka pial ral kan kai lo chawalom le mel chepa local ro ichak lo khopang ti paina mi be pa chip sama chuan thamin an mei chem na lama chuan a hnuk phei dota sang vunga po himbi tlat lo abek veilam le mit ko ding lam chu vung deuh barin ami be pa chu mei eng lama hnuk phei ve dora a thian te panin ron phei ta ka chuan lai ora chu buk nung lama mi ka pa chian tum chuan a kal ngal vuta heu thian tu hei chu a fam der mai ni hi le karon hnuk phei kher don nge ti hian karon kalsan mai don han tilung lungin ron hnuk phei ro khai ral ku ngan lo ti vei tak supa chuan ani le tin lai ra chuan ami ka pa ruang chu punolin a thian teom na lam chu pan phei le ngal vuta khoi khule tui nge mo an ni hetiem min ron be ngot mai ni le thian tu tuna hian kan that nga lo mai don em ni yang an che dan reng mai hian ka chela zia riau mai ka ti tin pathum chau hian ni lo ti po ka chiang te kele silai ka me purwal deuh tho khan kan thlang kor lama khuan tlan che thom ka hretlatani lai ranan ti chuan engpo ni se hei khuwa po var trep to in karinga khuwa hian var te sela engmi nge an ni le khoi kho tui liak nge an ni chu kan chiang khopang hei heng te pani po hi thi man la ni lo hi an chaw deuh mai chawni hi mo an chin hi chiang takin kan hredon khop mai ral ku nga chuan han ti hmutin sang vunga point mei chom that chat pa chuan ni alo ti ve supa chuta an mei chem chu chom al thasau savin an ma ni ron be ve ngot tu te zinga panian man te har hun nga pa chuan khowar chuan ngak tari a khami chin khani le ro se